ole ruthi khoral hian lo cheng vela kan run chunga tila kha guitar nen an request a thiamang angin han sado ni la ki tak chu F ania ma se D hian sat mai la lo cheng vela kan run chunga ma mai tu la Ihan du tok phut mẹ